A hmasain thlirtute chibai ka buk leh vek chu a, tu tumah chuan a nizan lampanga ka rawn tihchhuah tawh a misual a mi nun rawng tak mai kha ka rawn dah ve leh dawn a ni a, ani hi Lalhriatpuia kha a ni a, ani hi kan sawi tawh ang khan kan video hmasa te pawh ka rawn tihchhuah tawh ang khan number four a duh avang khan ruihna tur a duh vang khan a pi pawisa dil a, a pi vawthlutu kha a ni a, chu chu police lampang te thuneitu lampang te khanin an man tawh a ni. Hei a lawmawm hle mai a, heti anga mi nun rawng ang che a Mizoram chhungah te ah hriat tur an han awm zui hi thin a rim zual hle a ni. Chuan a pi hi tunah ICU ah awm mek kha a ni a, enge a an zel dawn pawh hriat a la ni lo a ni. Tiang khawp chuanin a nun rawng tak mai khan a pi ngawih ngawih maw kha kha a pawisa dil a pek duh loh avang khanin a lu a vua a sawi sa zui a thi chhawngin a tlan chhiat san a tikhan bike in a tlan bo zui kha a ni a chu chu nimin tlai lampang khanin Lalhriatpuia hi thuneitu lampang te khan an rek chhuak chat mai a ni a chu chu khawi hmunah nge tih te a chip chiar zawkin ka rawn sawi chiang dawn a ni hepa hi Silchar Mizoram House ah nizan khan a thleng a. A tuk zing karah house staff hnam dang thir sakawr a ruk sak nghal a, CRP duty ten an man a, DRC Pu Hmingtea leh a thawhpui ten a tul anga buaipuiin an lo hreng a, Vairengte Police ten an zuk la tawh a ni awm e tiin a rawn dah a ni a, hei hi khami news hrang hrangah pawh khanin an man tawh thu te chuan hei tuna kan hmuh ang hian ih Silchara Mizoram House a awmna pawh khanin a thir sakawr kha lo ru ṭal bawk a ni chu chu a pawi hle a a ni takah chuan damdawi ruih tur maw number four te phei chu heta hnathawk thei lo tan phei chuanin ruk ruk kha an tih ngei ngei a ngai a ni chu tak chu a that loh zia ti lang chiang tu a ni a entir nan hei number four te damdawi pawh a ti thenkhat chuanin an ruihna tur te an intuak a chutiang chuan ti ve mai sela ni mai lawm tiin a kan han sawi liam thin a ni. Amaherawh chu a dik viau na a, rei an ti a, damdawi number four te pawh an ti regular tawh a nih chuanin enge hna an thawk thei tawh lo vat a ni. Chu chu an taksa kha a kul chauh a tih kha tha an nei lo zui a, mi thil ruk tur zawnin an an buai ta thin a ni. Chu tak chu a pawi hle mai a, hei zu te pawh a nih takah chuan thil tha chu a ni miah lo a, amaherawh chu zu te chu tlawm te te in lei tur a tam a ni. Number four erawh chu a man a to si a, a to ang ngaihtuahin a number four a kha a tlem thin bawk si a, chuvang tak chuan mahni pi te ngei ngei pawh ti hian an vaw thlu ta a ni a, hei a pawi hle a ni. Tuna kan video lo entu tam tak entirna number four addict emaw khatiang lampanga ruihhlo buai atang ang chi phei kha chuanin lo ngaih kha tum hram hram rawh u tih kha a thurawn ka rawn pe duh chauh a ni. Chutiang a nih loh chuan nakinah tunah ka in control thei tho lawm, ka buai hleinem kei chu, mi thil pawh ka ruh lo va, i tih lai tak khanin nghei tum hmak la, a ngawl vei hnuah nghei kha chu thil theih loh a ni tawh a ni. Chuvangin tunah khan a hun a ni tih kha ka rawn sawi bawk a ni. Tuna kan hmuh lai hi keipui nia hriat hmuh a ni. A rawn ti kulh mai a, hei thlalak pawh hi a blur a reng viau na a. A keipui ngei ni pawn a lang chiang hle a ni. September ni sawm Mamit District chhung Chungtlang khawram chhungah keipui ni a hriat hmuh a ni. An huan ram kal tur te an tim phah deuh nia thu dawn a ni bawk. A rawn ti kulh mai a ni a, hei thlalak hi a thlalak an lak fuh ni ngei a rin a ni a, keipui chu a ang ngawih ngawih mai a ni. Hei hi a tak taka khatianga hmutu te emaw hemi keipui awmna vela feh thin tan phei chuanin kal ngam mai mai chi kha a ni dawn lo a ni tih kha chiang reng a ni a engpawh ni se tute nge a hmutu tih te thu chiang zawk ka rawn sawi zui ang chungtlang khua atanga zalen thu dawn danin August thalei hawl vel khan rubber huan hnathawk hnam dang ten keipui nia hriat hi an hmu a fiah vak loin a thla pawh lak a ni. Hemi hnu tun hnai mai pawh khan Chungtlang khawthen awm ram kal ten kawng chhak lam a pan lai an hmu leh bawk a, Chungtlang khawtlang hruaitute leh Forest Department lamin hmuh a nihna hmun hi kal chilhin a hniak te an enfiah a ni. Keipui nia hriat hi Dambateigarh Reserve atanga chhuak a nih rinna a awm a, chiang taka hriat erawh a la ni lo a ni. Keipui nia hriat hmuh a nih avang hian Chungtlang khua Lo leh huan kal tur te chu mahnia kal an tim deuh rih niin thudawnna chuan a sawi. Chiang taka hmuh a la nih loh avangin han hlauh viau ngaihna pawh mipui nawlpui tan chuan a la awm lo niin an sawi bawk. A rawn ti nia, a engpawh ni se keipui a ni a, khatiang sapui a nih chuanin hetah rual u zawk kan tih pi leh pu te nu leh pa te kha chuanin a hlauhawm zia te. A khatiang kha chu an hrethiam nghal vek a ni. Chu chu tun tumah pawh hian keipui ni ngeiin kan hmu a ni, kan kan hmu thawi a ni an tih tawh chuan fimkhur hmasak kha a pawimawh a ni tih kha a chiang nghal vat mai a ni. A nih loh a inla pa taka va cho chi emaw khatiang phei kha chu a ni lo hul hual a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Hei Mizoram chhungah a bik takin savawm kan tih te ah tiang ang keipui kan tih te leh sai te pawh a ni. Kha hmahni lawkah pawh chhim lampangah te pawh khan ramhnuaiah sai kha ti khan an hmu a ni a tikhan mi tam takin an hlau chur chur hle a ni chu chu tun tumah pawh hian keipui hi heti anga sawi a awm a a tak ngei a hmuh an awm tawh a nih chuan a fimkhur kha a pawimawh ngei ngei dawn a ni tih kha kan rawn sawi duh a ni a. Hei tunlaiah phei chuan sahuan kan tih te Aizawl sahuan kan tih atang pawn tikhan savawm te pawh hman deuh pawh khan kha tikhan an chhuak nawlh nawlh mai a ni a kha kha a zia lo hle a ni hetah a nawlpui sahuan bul vela awm te tan chuanin hlauhawm ah pawnah pawh zanah phei chuan chhuah ngam loh khawp a ni chiang hle dawn a ni a chuvangin tun tumah pawh hian he keipui hi. Ah mita hmutu ngei an awm tawh a nih chuanin zuam chi kha a ni dawn lo hrim hrim a, a lo leh huan neitute tan ngat phei chuan kal ngamna chi kha a ni lo hrim hrim a ni. Thu neitu lampang te hianin a rang thei ang berin han chhui chhuak se la, a rek chhuak ngei ngei rawh se tih hi ka rawn sawi leh duh a ni a. Hei kan hmuh angin Forest Department lampang khan a mithiam te khanin an kal chilh a, a hniak te an enfiah a an chhui mek a ni. Chu chu mihring nunna tan thleng pawh khanin Thil hlauhawm tak a ni thei a ni tih kha a lang chian reng avang khan an theih chen chen a kan fimkhur a pawimawh a ni. Hman kumah pawh khan savawm khanin pa pahnih ram vak pawh kha a hmai chhe vek khawp khan a seh kha a ni a, khatiang ang thil rapthlak kha a rawn thleng leh ang tih te pawh hi hlauhawm ngawih ngawih mai a ni. Mizoram chhungah hian keipui ang chi phei chu an awm tawh lo a ngaih hial kha a ni a, heng sahuan te hei tiger reserve kan tih ang chi ni lem loh ah phei chuan keipui ang chi phei chu awm tawh lo a ngaih a ni hial zawk a ni a, amaherawh chu tun hnaiah hian tiang ram sapui kan tih ang chi ho hi hmuh tur hi an awm chho nuk zel mai a ni a, hei hianin a ngaihtuahna pawh a ti kal thui viau a ni. Chu bakah hetiang thilah chuan thil chiang deuh mai pakhat chu a ni tina a sachang maw sakap thei kan tih ang chi tunlai mi thenkhat phei chuanin tiang keipui ang chi phei chu a hnaih hian an hnaih ngam miah lo a ni. Hei tuna kan hmuh pawh hi sai kha a ni a lawngtlai lampang ami pawh kha a ni a hei pawh hi ah hetianga intiram vachal deuh tak mai ah mina zawng tan chuanin hetiang ram salian sapui kan tih ang chi ho phei hi chu hnaih ngam chi kha an ni lo nge an huai tak tak lo nge tih te pawh kha ah ngaihtuah fe tham a awm a ni a eng pawh ni se mihring nunna tan. A pawi hma a thu neitu ten he keipui ni a rin hi an rek chhuah a maw a awmna tur dik taka an dah vat vat kha a pawimawh ngei ngei a ni tih kha a lang chiang hle a ni.